Lalpa Zaina i khawngaihna min chantir leh hei keini thian zaho tawngtai turin leh i thu ngaithla turin kan kal leh a. He kan biakin kan chapel tlawm tak hospital tawngtaina hmun hi i luahlum tlat thin a lawmthu kan hrilh a che. UT palo thlirtu te lo ngaithlatu te pawn a heng kan hun hman atang ten hlawkpuina neih theihna mal min sawmsak turin Lal Isua Krista hmingin kan rawn dil e. Amen. Le, thuma kan sawi lawk anga damlo kan ni emaw? Helai hmunah tawngtai turin a thei thei te kan kal thin te hi a ropui ka ti a, natna khuma awm chung pawha Lalpa pawl dan tha deuh mai chu hei ni a. Hei biakinn tha tak mai, chapel tha tak mai tawngtaina hospital chhungah hian a awm a, pawn pawh chhuah ngai lo a. Khawvawt pawh dai ngai lova room nuam tak mai tah hian kan tawngtai thin a, he kan tawngtai nan vaini tlengin rah duma chhuah a vaini tlekin Pathian malsawmna damlo leh awmpuitu te leh thawktu te pawn kan chang thin a ni, kan lawm em em a kan tawngtai zel bawk dawn a ni tih kha kan sawi hmasa a ni e. Bible chang kan chhiar ange Hosea bung 14 chang Riatna ka chhiar anga a remchan lai kan tawp mai dawn nia, a remchan lai atang hian kan chhiar ange chang riatna. Enge a neih tawh ang? Kei hi, kei hi a tawngtaina chhangtu ka ni a, a tungdingtu pawh ka ni. Kei, kei chu far thing hring dup ang ka ni a. I rah, i rah tha te chu keimah, keimah laka mi a ni e. Kan Bible chang chhiar te leh Pathian thu kan chhiar te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Thupuiah chuan tawngtaina chhangtu tih kha hman kha kan duh a remchang riauin ka hria. Lalpa hian tawngtaina a chhang hle a ni tih a lang hle a. Hei kan hospital ah pawh hian han sawi ta mai mai ila, ah covid avang hian ah hospital ah tam tak an buai lai keini erawh chu Pathian malsawmna kan chang a khawngaihna vawiini thlengin Lalpa venhimna kan la chang tlat mai te hi tawngtaina rah a ni ka ti lo thei lo a ni. Lalpa in kan tawngtai ngaithla a min chhang zel bawk ang tih ka ring a. Tin, a tung dingtu ka ni, a ti a, kei chu far thing hring dup ang ka ni a, i rah tha te chu keimah laka mi a ni e. Lalpa chu mi ropui tak, ropui tak ni siin ngaitlawm tak a ni tih kan hria. He khawvel mihring zawng zawng hian Tawngtai hlut te hria ila ka van ti em? Kan hriat dan hi a pawn lai deuh thin ka ti. Tin, ka tawngtai na chuan ka thi kan en thin am dang ho ka en thin a, sakhaw dang bia te hi ka en thin a. An ti tak em em men Pathian biak lai hian chuan keini ringtu te Pathian kan biak dan erawh hi chu a chang hian chuan ka ka lo duh khawp lo deuh thin, ka lo tang deuh hian nge ni. Chuvang chuan Lal Isua Krista kan din hi a Tawngtaina changtu a nih zia lantir hi a duh fo thin. Amah chu tawngtai ai chuan thil dang hian kan nun a chiah piah tlat a, chu thil dang chuan kan nun chu a chim buai tlat a, kan dam hlei thei lo a ni tiro. Coronavirus a len tan tir khan an ramah ma Mizoram mite pawh kan ramah phai school kal tam tak te pawh an lo haw ruih ruih a, mahni in mahni ram ngei chu an lo thlamuanpui a ni. Chutiang chuan Lalpa hrechiangtu chuan ama ram Pathian ram chanchin a lo thlamuanpui thin a, Pathian ram chanchin chu a lo nunpui thin a. Chu chuan a nunah rah duhawm tak Lalpa atanga a dawn chu a la a ti chhuak thin a, chu chu miten an hmu thin a ni. Taima khi a ngai em em a, thatchhe tanah te hian Krista hnungzui a har a nia aw. Bible chu a ni te tih kha. Thawk peih lo chu ei pawh i suh sek ti thlawt. Mi that chhi Lalpain a ngai thei lo reng reng. Mi taima te, mi tumruh te a ni Lalpan a ngaih pawimawh thin. Nizan chu ka mu hlei thei lo tlat mai a, zanriah khan ka mang ang ve deuh khan. Kan doctor pakhat a hming pawh sawi ila pawi em lo ang chu. Doctor kan Christian Hospital Serkawna kan doctor Pu Chunga nen ka inbia a. Ka mang kha ang ve deuh lek a na ve bawk sia ka la mut thei lo thu ka hria. A na riau chang chu ka beidawng lek lek thin ni ka tia. Mihring kha kal a ni ve tho a. Tah chuan min chhan ah chuan e beidawng lo in aw, beidawng lo in aw le a ti a. Tah chuan ka inngaihtuah ni e ka beidawng dawn lo. Ka bei anga he Christian Hospital Serkawn kan hospital hian Lalpa ropuia kan hmuh theihna turin ka bei zel anga hnehna pawh ka la chang ngiang tiin ka chhang a ni. Chu chu bei zel hi a pawimawh khawp mai. A pawimawh zia chu Lal Davida pawh khan Goliatha nen a inbeih dawn khan Goliatha kha chu a pachaka a sang em em a. Filistinian mi ho thlamuanpui a ni. Mahse Israel fa chu a vo ta a, Israel fate ho pawh khan an lo zau ve a nih kha. A tawpah Lal Davida Pathian ṭih mi chuan hlau mapin a hma ral awm chu lianin chak hle mahse Lalpa Krista thil tih theihna Pa thil tih theihna hmachhuanin chu Goliatha palian hmingthang Filistinian mi an chu an uanpui an chapopui em em kha a that ta der mai hmanraw tluam takin. Chuan tuna Setana hian Coronavirus te natna mang te hian kan nun te kan hring nun te min lo tihbuai tum mahse Lalpa chakna zawkin i bei let ang aw tiin kan insawm a ni Zaina hian. A pawimawh hlein ka hria. Chhuan tur hi khawvelah ka nei lo va, in ngahna tur hi ka nei lo a, in ka ram tih tur hi ka nei lo a ni kei chu. Ka neih ve chhun chu min siamtu rochan ka lo ni zawk. Lalpa rochan ka ni zawk. Ro ka nei ve lo, Lalpa ro ka nihna chiah chu ro hlu tak nih hi ka tum mai zawk a ni. Ka awm ang ang hian hul chera thu chung ang ang hian Lalpa tan ro nih ka tum ve tlat. Ro, Lalpa tana ro chhuan awm nih ka tum a ni. Ro ten awm tak nih hi ka tum lo. He ka lei taksa i dawi lo zuna uai tan te ka phal hlawl lo kei chuan. Lalpa chen a temple atana ka dah phawt chuan a cheng a, mite chuan kal thei lo hmuhin khuma mu min hmun hmuah se, ka taksa chu hmu lo hmuhin a chau ni mahse ka chhungren mit chak a awm a ni. Vanla la mu ni. Chu chuan min ti chak thin. Lawngmi khuar tak te tui phone in an nuaih vel lai khan Isua chu a mu a. Tah chuan an mang ang tan kai tho ta, Lalpa, kan boral dawn min chhan dam rawh, pawi ti lo em ni tih kha nangni rin tlem tu ngin hlauh ni. Tunah nangni rin tlem te u tiin Lalpa in min ti ve mai thei. Lalpa i kan ring tak tak ah chuan enga tige hri mai mai kan hneh lovang le. Nangni rin tlem tu min ti ve mai thei sin chuvang chuan Kan rin nih Pathian che thei khawp leh Pathian thil tih te hmu thei khawp rin e neng u. Nizan na chin chu thil awm deuh mai ka tung a, Lalpai ropui ka ti a. Kan pu pakhat a luna reh thei lova nizan khan tawngtaina ka va nei sak a, Lalpa hmingin ka va tawngtai ve a. Nizan chuan a luna miah lo, tun thleng a luna tawh miah lo. Kan u in i pi in nizan i a tawngtaina Lalpan a chhang ni a pu luna ta miah lo mai lo ti e a ti a. Mahse a BP a lo sang leh tlat mai chu pawh chu Lalpa kan dil leh ang a dam leh ka ring. Chuvang chuan Lalpa man thei kan tawngkam te Lalpa malsawm thei khawp hian Lalpa kan indah zir a, Lalpa kan tluk luk tup hi a ngai a. Sual hi kan huat a ngai a, a dikah chuan thih thlengin kan tang ngam tur a ni. A ni lo leh dawt chu kan hnawl ngam tur a ni. Dawt hnawl ngam si lo, thudik kan ngam lo lo si tui lai rap hian kan awm thin a, Lalpa malsawm hi kan dawng lo thin alawm. A pawi hlein ka hria. Chuvang chuan harhna ropui tak Lalpa Thlarau thiin kan ram hi kang fai sela, chhungkaw tin leh mimal tin hi Lalpan min kang sela, chutah chuan damna kan hmu ang. Lalpan ngaihdam thei lo a neih loh zia chu maw? Misual thi tur an khen beh pawh kha Isu Davida fapa A ka sawi chu Isu, i ram i thlen thleng min hre reng rawh tia thu tam kha a sawi lo kha misual khen bet khan. Veina kan hena paradis a i chawl ve ang a thih dawn dar pawh ngaihdamna la nei tlat mai nih chu mawle. Amar chu kan thih dawn dar karah kher hian chutia tih kan tum ve nih chuan kan ti sual ang tih ka hlau a, chuvang chuan. Hun tha kan neih lai hian Lalpa i pan ang u. Tawngtaina chhangtu Lalpa Pathianin i tawngtaina ka dil ni khawvel atanga kan an message kan thawn chho hi chhan a chak a ni. Khawvel inhmangaihna kan tih a nula tlangval inhmangaihna pawh duh leh hmangaih kan neih chuan tha thei ang ber leh a kan nun indah zero khawp hian min duh theihna tur ten kan khawsa thin a tiru. Lalpa nena Lalpa nen induh tawnna tak tak nen lal chutiang mihring lak a inphah hnuai a chutiang chuan Lalpa hi hmangaih in duh tak tak ta ila. Engatia Lalpa thil tih te kan dawn lo fang a? Engatia van malsawmna kan hmuh lo ang a? Engatia kan dam lo chu kan dam lo ang a? Engatia kan na chu a dam lo vang? Ka da a dam ang chu natna reng rei diabol a hnathawh. Diabol chu tichhe tur te, tina tur te, tiboral tur te, bum tur te lo chu a thawk chhuak ngai lo a ni. Chuvang chuan thian tha ber Lalpa kan nih hi a va ngai tak em. Lal Isua kan thian tha ber tih hian min hneh fo thin, ka u Zarmawi hla hian min hneh em em a, Lalpa kan ngai che. Lalpai ka va ngai tak em aw, tunah hian khawvel a mamawh ber chu Lalpa tanpuina a ni. Mifing te pawh Lalpan finna a pek loh chuan engtih na mah an ni lo fang. Lalpan in a sak loh chuan a satu chu a sa thlawn mai a. Lalpan in a ve khawpui a ven loh chuan a vengtu chu a veng thlawn mai ni chuvang chuan he kan inkhar khipna te pawh hi Lalpa nen a nih loh chuan engmah lo mai a ni dawn a chuvang chuan Lalpa nen hian ni zel sela kan thil tih apiang hi Lalpa ropui nan ni sela A kut pha ropui chu kan him a ni, tiin kan awmna hmun theuhah hian tih tak zetin helai hmun teng ka sawm leh duh chu tih tak zetin bang lovin i tawngtai tiang u. Ram lak tur e tam em em a, nitin mi an piang a, nitin bawn rawlh a, nitin chatuan hremhmun a kalpui an awm ka ring thin. Pathian nei lo tute chu hremhmun an kal dawn si a, chuvang chuan chumi hremna rapthlak tak thih khatna, thih hnihna kan pumpelh lohna turin, thih khatna chu maw inang khat vekin misual leh mitha leh hmelchhia leh hmeltha te pawh, hmelchhia te pawh kan thi a, thlanah fit ruk fit liah kan invui liam a, mahse thih hnihna chuan kan hrang tawh dawn a. Thi nihna chu thihna awm tawh dawn lo, natna leh lungngaihna hlir a ni tawh dawn a, lehlam ve thung chu nuam zawng zawng neihna hmun kha a ni tawh a, khawi zawk nge i thlan le, in kawng te chu chhut ngun rum in ti si a, kan kawng hi kan chhut ngun hi a ngai hlein ka hria, chuvang chuan ram lak tur a tam em em a ni, Lalpan kan tawngtaina min chhang a, min chhang bawk ang, Zainah pawh kan tawngtai leh ang kan ram tan te, ram hruaitu leh task force duty te, leh damlo leh covid vei te leh center a awm te Mizoram tan khawvel tan kan dil leh dawn kan awmna hmun theuhah i tawngtai tiang u tih theih kan nei sin tih theih kan nei sin ka ngaihtuah thin a he khawvelah hian. Hlim leh lawma kan awm lai hian kan hriat loh kan harsa lo thleng a, tuna kan hriat ah pawh Myanmar kan ul a rah buaina a ni a, buaina hnam leh hnam an dawng a, ram leh ram a tia dik em em a, Lalpa thusawi thleng dik zel a, a thleng dik zel bawk dawn in a lang a, chuvang chuan keimahni lam tal hi unau duh tak te u in peih tiang u. Tawngtainin Lalpa i pawl ang hun ti thianghlim Lalpa pawl fo rawh a tih kha kan hun te ti thianghlim a ngai tawh a, hun khirh leh hun chep takah kan ding tawh a ni tih hi a lang chiang hle in ka hria. Kei mi mawl meuh pawn hun chep a ni tih hi ka ring thiam a nih si chuan kei ai fing leh fel leh tha leh lehkha thiam pui pui te pawh in niang tam tak chu Amah chu lehkha thiam leh fin a ringawt tin lo a, fing em em in lehkha thiam em em a, Lalpa kan hriat ah chuan mi a kan ni tho mai ni. Lalpa ṭih fin a bul ni a ti ni. Chuvang chuan ha u Lalpa i ṭih thar ang u, kan buan ti ti sai thisen i si lo a, Jakoban en te tih kha, Pathian in buan khan Pathian khan a hneh Khawp mai a hneh kha chu Pathian kha buan ngat a ni a, a malpui ruh a tih pelh sawh chiah khan i chak a ti a. Ta chu mi thlah rawh le, a ti. Mahse Jakob chu engtia tih kha? Mal mi sawma lo chu ka thlah dawn lo che tiang khan Lalpa mal min sawma lo chu ka tawngtai nga, mal min sawma lo chu ka dil min pek ma lo chu Lalpa ka zui zel ang che, ka thlah lo ang che, ka vuan tlat ang che, thlah lo in ka pawm dawn che ni Lalpa mal min sawm rawh tia kan dil chuan Lalpan mal min sawm dawn a ni. Malsawmtu Lalpa chuan in zavai in sermon lo ngaithlatute lo thlirtute Lalpan malsawm mawlh chu rawh se. Kan Bible chuan chhiar te kan thusawi tak te Lalpan kan zah atan mal min sawmsak rawh se. Tawngtai ang e. I thutawi te kan tih rik tak te mal min sawmsak la Lalpa. Khawngaih takin i bawi te Lalpa min tiar thar leh ang che. Damna famkim min pe ri thu kan tih rik tak tawi te te kha mal min sawmsak a, min tih nunsak leh tur i tanpui kaihhruaina i Fapa Isua Krista hmingin kan rawn dil leh e. Amen.